Tunchum Zalenna Rimawi episode clear to zong te kan Lalpa Iswa Krista mingin si bay kan buk vek che u keima thil ton ngei tu na hian lo share kalau dua kum kalta lokhanin natna kapal thanga shom ve tak mai mishing lamangai to chuan mishing lama chuan beltur lautama chiante chungte thil changa langte po thil tam tak kha in khana tur kha omani ma se lalpa khan ama chaw beltur khan min shwaya chuta chuan thil tam tak iswa Krista ne na kan in lai china po thuk takin akal pha kala ton ngai lo le ka shian ngai lo khatam tak ka ton pha a hun lai khan sheom angin langma se ara kha dum ma chu zu voina hian engtin nge na ipal tlangin na ke som na te I tuarin engtin nge kal tlang chin tunge I bel china enge bel chin ti kha kalo zot du che mani lowin zot chevila beltur tak tak chu kan neyang amaro chu I swa chaw kan lo bel hian a kho har thak ani kho har thak chung mo mishing lamangai to jama se I swa chaw kan lo bel khan ara du om lut tukha anua kan tel nge ani chu voina hian lo thlir tu te ka unaute ka du sak em chewa hi ka lo share tu a ni e thil kan beltur te kha han bel lo ngamila han chan ngamila amana to ti chu ka shia amai ro chu kan lei phak ngai lo tur iswa Krista ne na kanin lei chin lut tak tuinung lui kang ve ngai lo khalom na ral ve ngai lo kha tolu tuk ero kha chu hmung nge don ani ti hi voina keima ton nge ani wangin huai sen takin ka lo shil du che ni chuwang chuan inat na pal tlang tur kha lo nge lo maya lo hmang ral lo la thil hlutak ania nat nai lo ton kha chuwang chuan a hlutheiang berin iswa Krista ne lo pan la ti kha ka lo soi ma se du ni Lalpa nang lo tunge kanei kamang anle rit phur ka thlenna kalom le limna tene ka thinlung ril mufai vek tu ka chan chin hi ziak do nila itel ve a phek tina kamang ai che ishia lalpa idu zong ti kadu fo chi nangin min mangai nangin nen gol chi kapian tirata tu thengin kanun nar kai tu ni imangai na ini lama min hip lechi bodonila ni eng lepar in ko pang le roa le chum ni thare
thlang phu le lui nu le fa eng le liman in gió măng hian cái chen thei lu che ô lalpa cái này chun no cái ngaihlu che nang in min mangai nang in nen kol chi kapian tirata tu thengi kanun nar kai tu ni lalpa nang lo tu nghe kan nei kan mangan le rit phur kan khen na kan lom le lim na tin ne kan thinlung ril mu fai vek tu nangin min mangai nangin min nen kol chi kapian tirata tu thengi kanun nar kai tu ni kanun nar kai tu ni lalpa nang kan nei chei kan lawm ani lalpa kan thinlung lalpa kan chian te le kan chung te nge ngai lalpa min hmangai tu ber ang te po kan ngai na min hria thiam phak lo hi nang chuan lalpa i hria thiam veka min pom veka lalpa chu veina hian hria tharin lalpa thil danga kan lo tlang chin na te lalpa kan lo kan sana veina hian eng po tongila kan hlim lai ber le lalpa kan nat lai ber pon ikianga chaw kan do nang ma chaw bel che hi kan do ni lalpa thiang tur chuan lalpa kan lo in thlan boka lalpa nang kan nei che hi kan van nei ani lalpa hi thu hian min thla muan chi io hian min ti chak chi he khovel ro lu a hian ngaihlu zot i mangai thu ka thang che Sang ni po min kalsan lowi nai re do tula amin humin ka
Chandam na dang om lo kung dang re hi a om lo kung le thu tak lali swa nang ma chaw Chandam na dang om lo kung dang re hi a om lo kung le thu tak lali swa nang ma chaw hi nun ko Lalpa hinang ma shwai tute ania ani chu kong le thutak le nun na ania lapa kong zo chun zom tur kawan shet lo tak mi ti pon ete a ko hu sa che ama hi bela kong le thutak le nun na chu i mu nga le ni chu chu ege kong dang dai takhi hei kan lo be se chin ni chu e ma ni ngi pon kan lo be se chin ma se shia te kan lo in ti chin ani ma se nge min shi le kan ni chan nang ma shia nai nat su min dia chuang chan lalpa hi lo bela I kong te kha ko mu zel don che ni chuang chan he chang bi khi lo slela chandam na dang om lo kong dang re hi a om lo kong thu tak lali swa nang ma chaw hi nun ko ni ka thang che ka tai ni ita ka ni min le si Thildang zong zong ai po hian nang ka nei ka lo mi su Thildang zong zong ai po hian nang ka nei Tun chum episode kan zawai kan lo lok pui nge kan be se ni thlir do den zawai mong cha ve kule